Tun tumah chuan tun season hmang tha lo tak Manchester United bihchianna leh engtik atangin nge an lo tal buai a, engtiang takin nge an tal buai tak tih te an history te theih ang angin kan rawn chhui chiang dawn a ni. Manchester United hi kum sangkhat zariat sawmsarih pariat khan Newton Heath tih hmingpuiin a lo ding tan a, kum sangkhat zakua pahnih khan tuna a hming Manchester United tih hming hi a lo pu ta a ni. Tuna an stadium Old Trafford hi kum sangkhat zakua sawm atangin an luh a, khawvela stadium upa ber pawl a ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Manchester United hian EPL vawi 12, FA Cup vawi 13, League Cup vawi ruk leh FA Community Shield ah vawi 21 an lo champion tawh a. Ram pawn inelna lamah hian Champions League ah vawi thum, Champion tuhin Europa League, UEFA Super Cup leh FIFA Club World Cup ah vawi khat theuh an lo champion tawh bawk a ni. Manchester United hi English club zinga record nei tha ber pawl an ni a, tikhawpa an hniam chak chung pawh hian khawvel club ropui te zinga chhiar an la ni reng. An club tana goal khung tam ber hi Wayne Rooney niin Wayne Rooney hian Manchester United tan hian goal 253 teh meuh mai a khung a ni. An club tana match khel tam ber hi Ryan Giggs niin Ryan Giggs hian match 963 United tan hian a khel a. An inpui Old Trafford ah hian mipui sing sarih sangli rathum leh sawm lengin an co-chairman te hi Joel Glazer leh Avram Glazer te an ni. Club ropui tak leh trophy lian tham tak tak chawi reng thin club Manchester United hi kum sanghnih sawm pathuma Sir Alex Ferguson-a'n a chhuahsan atang khan tal buai chhoin leirem an la rap thei meuh lo. Khawvel club-a an elpui ber thin. Real Madrid in an tlansan dawr dawr a, an huat em em Liverpool la in trophy lian tham tak tak an chawi reng bawk si, tho chhuah tumin theih tawp han chhuah thin mah se an tho chhuak hlei thei meuh lo a ni. An team management vang nge manager an lo an la ruai fuh tawk lo tiin Mizoram thlengin kan inhnial luih luih zawng a nih hi. An club legend te pawn tawngkam mawi lo tak tak che favin Rio Ferdinand phei chuan kan hun laia kan reserve team ai pawn tuna Manchester United squad hi an chhe zawk. A chhan chu club hmangaihna an nei lo a, hlawh hmuh nan chauh an inkhel a ni a lo ti hial a nih kha. Nghakhlel takin an rawn tho chhuah leh hun Mizoram United fans te pawn kan nghak a, tun season ah phei chuan Sawm panga na lai an ni a, khawvel club ropui a chhiar an la ni reng em? An club zawmna hi an la vawng him zel thei angem tih zawhna pawi chhan har tak a ni ta. Eng pawh chu ni se an rawn tho chhuak leh turah ngai ila, nghakhlel takin i thlir fan fan phawt mai tih ang u.